Thlarau indona kan la hmachhawn chho anga, sakhaw hrang hrang dik bik a awm lo. Pathian panna kawng vek a ni a, a tawpah Pathian hnen kan thleng chho vek ang tih te, sakhaw hrang hranga kan Pathian biak hi a thuhmun vek a, a hming kan vuah hrang mai mai alawm tih thu te kan la hre chho mawlh mawlh ang a. Religious pluralism, universalism, ecumenical movement te an la rawn sawi mawi chho zel ang. Kan do tur dik tak te hi tute nge an nih? Sakhaw hrang hrangah engtin nge an lo thawh tawh tih te ngaihtuahna chang kan hriat nan a bul deuh hlek atangin chhuifiah kan tum zel dawn nia. The Watchers an tih te chanchin hi hnam hrang hrang history text eng emaw zatah hmuh tur a awm nual a, chungah te chuan an sawi dan inang tlangpuiah chuan he khawvel piah lam rama cheng kawngka pakhat atanga he khawvel rawn lut niin an sawi deuh vek a ni. UFO chungchang record tam tak te leh boruaka lak bo chanchin te hian Heng Watchers an tih ho te hi khawvelah an rawn kir leh ta ngei a ni tih chhinchhiahna atan zirtu thenkhat te chuan an ngai a ni. Pakhatna, The Watchers, The Ancient Astronaut Theory an tih te, Theologians thenkhat zirtirna te hian chu tak tak chuan hmasanga Watchers ho te chanchin an sawi chhuah dan hian inanna an nei nual a. Heng Anunnaki, Sumerian ho te pathian te, Milian, Nephilim ho, Genesis bungruk chang li ami te leh Theory thenkhat a Pathian ten khawvel an tlawh laia mutant dna an awm tir chungchangah te hian kan hmu thei a. Heng Watchers ho te hi hma sang Middle East vela lo khawsa thil siam danglam leh mak tak ni a record an ni. Watchers kan tih hi Hebrai tawng chuan Urim tih a ni a, chumi awmzia chu Pathian fapa te tihna a ni. Heng Watchers ho chanchin nena inkungkaih thuzia kan hmuh thenkhat te chu han en thuak thuak ila. Aigupta hote kha a tirah chuan Bible-in a sawi lan Shinar phaizawl, Babel insang sakna hmun atanga lo pem chhuak te an ni a. Shinar tih hi Sumer tih atanga lak a ni a, a awmzia chu Watchers hote ram, Land of the Watchers, tihna a ni. Egyptian ho chuan Ta-Neter tiin an sawi thung a, chu chu Watcher hote ram, chuta tang chuan pathiante chu Egypt-ah an rawn kal tihna a ni deuh duah bawk. Book of the Dead, Hmasang Aigupta hote mitthi sawngbawl dan chanchin ziahna plate pasarih atanga sawmah chuan tawngtaina pakhat Watchers hote lak atanga chhanchhuah dilna thu a chuang a. Heta Watcher hming lang hi Chacha, Egypt hote pathian Osiris-a fanu Taur atanga lo kal a ni a, Taur tih awmzia chu ram hla tak tihna a ni. Sumerian ho chanchin ziaktute chuan heng Watchers ho te hi Anunnaki tiin an sawi thin a, planet la tak Nibiru atanga lo kal lei a chengte chunga rorel tur emaw rorel saktu tur te niin an sawi. Nibiru tih hi sawifiah dan pakhatah chuan planet la tak tihna a ni a, sawifiah dan dang lehah chuan van atanga lei a lo kal tihna a ni thei bawk. Hei hi he khawvel miten Nibiru tih chanchin kan hriatna hmasa ber a ni bawk. Bible-ah chuan Pathian Fapa te tih a hmang a, Job-a bung 38 chang sarihah chuan vantirhkoh te sawi nana hman ni bawk. Hei hi Septuagint-ah Angels of God tia dah a lo nih tawh vang a ni. Chu mite chuan mihringte lakah fa an neih thu Genesis-ah hian kan hmu a, chung an fate chu milian, Nephilim tih an ni a, Nephilim awmze dang hi vanram atanga lei a lo kal te tihna a ni tel bawk. Book of Jubilees emaw Apocalypse of Moses, Mosia inlarna buah pawh heng Watchers hote hi tisa khawvel piah lam mi, supernatural beings, Genesis bungruk mite nen sawi zawm theih tak an ni bawk. Book of Enoch hi kan sawi lang fo tawh thin a, Genesis bungrukna thu nen hian a inzawm nalh em em bawk. Enoch-a pakhatna bung 12 chang thum atanga chang ruk hi lo tarlang lawk ila. Kei hi Enoch-a chu ka ni e. Lalpa chu nung ber leh kum khawtlei tluahna lal bera chu mal ka sawm e. Ngai teh, Watchers hote chuan lehkha ziaktu Enoch tiin min vuah a, heti hian min hrilh a. Enoch, lehkha ziaktu dik leh rinawm, kal la, Watchers hote hnenah chuan hriattir ang che. Tu pawh vanram leh hmun thianghlim chu kalsan a. Hmeichhia te avanga mahni intibawlhhlawh leh mihring fapa te tih ang zela mahni tana nupui te nei a, lei chunga intibawlhhlawh tawh apiang te chu. Leiah hnutchhiahin an awm ang a, thlamuan an ni leh tawh lo vang a, an sualna te ngaihdamsak an ni hek lo vang. An fapa te avanga an lawmna chu a bo tawh ang. Rawng taka an hmangaih te an tihhlum lai chu an hmu ang a, kumkhuain an fapa te chunga chhiatna lo thleng chuan lu a suntir ang a, kumkhuain zahngaihna an dil ang a, nimahsela khawngaihna leh remna chu pek an ni ngai lo vang. Dead Sea Scrolls ah chuan heng Watchers thil ti thei tak tak ho te hi mi zahnih an nih thu leh vanram atanga lo chhuk a, bawhchhetu lo ni ta te an nih thu tarlan a ni a. Enoch-a lehkhabu ah hian heng Watchers te hi group hnih, vanrama la awm mek te leh leia lo chhuk ta te nen hian an a rawn sawi hrang ta a ni. Enoch-a bu vekah hian heng vantirhkoh tisual te hi mi zahnih an nih thu leh Semiaza chu an hotu ber a ni a. An hotu dangte chu Urakiba te, Ramiel te, Kokabiel te, Tamiel te, Ramiel te, Daniel te, Ezekiel te, Barakiel te, Asael te, Armaros te, Batariel te, Ananel te, Zakiel te, Samiel te, Satariel te, Turiel te, Iomiel te, Sariel te an nih thu tarlan a ni bawk a. Tin, Leviticus bung sawmparuka sual phuartu kel kan hmuh, Azazela pual kel tih a mi kha Azazela kha heng fallen angels te zinga a hotu pakhat mihringte hnena thir hriamhrei hman dan te, hmeichhe tlereuh incheina hman dan te, kut themthiam thil te, ngun bun te, incheina tlereuh hman dan te, mit leh mit tlang chei dan te a hrilh a, lunghlu chi hrang hrang hlut dan te, rawng chi hrang hrang hman dan te zirtirtu a nih thu Enoka buah hian tarlan a ni bawk. Tin, Petera thawn hnih, bung hnih chang li, vantirhkoh ten thil an tihsual lai khan Pathianin a zuah lova, hrem hmunah a paih a, rorel saka khek turin khuarkhurum thimah a khung zawk si a, tia a rawn sawi chhuah te, Juda bung khat chang ruk thu. Tin, vantirhkoh te anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawk te chu ni ropui rorelna atan thim hnuaiah chatuan phuarna a phuar chungin a khek a ni tih thu te hi heng Watchers hote chungchang sawina ni a ngaih an ni bawk. Heng vantirhkoh hrem tura rorel sak te leh khuarkhurum thima khung tur te chunga rorelna chungchang hi Enoka lehkhabuah hian chipchiar taka ziah lan a lo ni tawh bawk. Hemi chungchang zir chiangtu IDE Thomas phei chuan UFO ten mihring an ruk bo sawi awm leh thin hi heng Fallen Angels ho te hian he khawvel hi an rawn tlawh leh tawh tih a entir a. Khawvel hian hun tawp a thleng chho tep tawhin Armageddon indona tur Bible in a lo sawi tawh hi a hnai zel tih entirtu niin a ngai nghe nghe a ni. Pahnihna, Egregor. Egregor tih thumal hi Greek tawng chuan egregoroi a ni a, Watchers ho sawi nana hman a ni a, a awmze dang chu rawn thang harh tihna a ni a. A tawng awmze to bul, etymology, hi thiamna lama hmasawnna rawn thang harh emaw, khawvel thiamna muhil kaihthawh tih te emaw nen hian sawizawmna an nei niin a lang tel bawk a ni. Sawi lang tel ve mai mai la, Eliphas Levi chuan heng egregores te hi hmasanga milian te emaw, Enoka lehkhabu a sawi lan Watchers ho te kha an nih thu a sawi chhuak ve deuh ziah bawk. Amah Levi thung chuan heng egregores te hi Anakim, Shining Ones, Engmawi, Men of Renown, mi hmingthang, Giants, milian, tia Bible pawhin a lo sawi lan tawh te an nih thu leh hnam hrang hrang te thawnthu a rawn inpuang thin te kha an nih thu a sawi ve tlat bawk. Heng Shining Ones te hian thuneihna lian tham tak neiin thiamna sang tak an nei a, mihring te aiin an fing a, mihring te an awp a, tunlai chhuan te chungah thil tih theihna an la nei nasa hle tia sawi theih a ni. Kawng danga sawi pawhin tunlaia secret societies lian tham tak tak te hian an tih dan te, an pian hmang te leh an chhinchhiahna te hi an la chhawng zel a, heng te hmang hian khawvel hi an thunun chho zel niin a ngaih theih bawk a ni. Pathumna, Sakhaw thlarau ngaihtuah chhunzawm zelah phei chuan hmanlaia sakhaw lian tham lo chhuak tawh te reng rengah khan thuruk eng emaw tak a awm zel a, Sumerian leh Akkadian ho sakhua, Babylon, Persia, Greek, Rome sakhua te bakah Hinduism, Buddhism, Zoroastrianism, Confucianism, Taoism, Jainism, Sikhism leh a dangah te pawh hian fin varna mak tak a awm tel zel a, thil tih theihna eng emaw tak pawh a awm tel zel bawk tih a ni thin a ni. Tin, khing bakah khian Judaism, Christianity leh Islam sakhua te hi tunlai khawvel ngaihven leh Inzul teuh deuh deuh pathumte an la ni bawk a. Heng sakhaw pathumte hian khawvel leh mihring siam dan, patriarch te leh zawlnei te an inṭawm a, khawvel hun tawp dan tur erawh an thlir dan a inang lo hret hret hlawm bawk. Hemi sawi lana ṭulna chhan kher chu kan planet Earth emaw kan universe ah hian mihringte aia chung nung thlarau mak tak tak, thlarau satliah thianghlim si lo an awm nuaih nuaih a. Hengte hian an hnuaiah thuneitu inkhaidiat chhawngin a tawpah mihringte thunun an tum ni pawhin a lang a, chung thlaraute chuan sakhaw hrang hrang an luhchilh vek tih kan hmu thiam bawk tur a ni. I thlarau chan mek kha thlarau thianghlim nge thlarau thianghlim lo tih ngaihtuah la, chu thlarau chuan eng kawngah nge a hruai thin che a, eng nge a tihtir thin che a, eng thu nge a sawitir thin che, eng rilru nge a puttir che a, engtin nge a chettir thin che tih ngun taka mahni theuh kan inzawh a ngai e. Thlarau i chan avang khan lawm viau tur a ni ringawt lo va, i thlarau chan chuan eng rah chhuah nge a neih tih atang khan i thlarau chan dik leh dik loh chu nangmah emaw, i bula mite emaw in an lo hre thei dawn a ni. Heng thlarau hrang hrang te hi sakhaw hrang hrangah an thawk vek a, lam hlimna, taksa chetna, thil mak tih theihna, mihringte thunun theihna mak tak an nei vek tih kan hriatthiam a pawimawh a ni. Pathian thlarau thianghlim dik tak ni si lo, thlarau satliah chang hian vision i lo nei thin em? I lo lam ve tlut tlut palh ange aw. I sakhaw vawn lai emaw, i kohhran pawl awmna emaw ai kha chuan i thlarau chan kha a pawimawh zawk e. I pawl awmna leh sakhaw vawn lai kha lo dik pawh ni se, thlarau dik i chan ve si loh chuan thlarau dik lo te ta i ni tho tho dawn a ni. I fiah theih loh leh i biak theih loh thlarau i chan chiah hian i hma lawkah bumna thangkam a awm reng tih i hre dawn nia. Bum a awm te hian bum an ni tih an inhre ngai si lo va, an hre chhuak mial a nih pawhin a lo tlai zo tawh thin a ni. Kan buante hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Heng van hmuna thlarau sual ho te thuhnuaiah hian lei lama che tla thin, hahchawlhna zawng thin, mihring kaw chhunga lut thin, vawk kaw chhunga luh chak, kham huai, tui huai, puk huai leh a dang kan tih ang ramhuai ho te an la awm leh zel bawk thin a ni. Thil mak emaw, tihdam theihna emaw, hrilh lawk theihna emaw, hun kal tawh sawi dik theihna te emaw an neih vang ringawt hian i tisa tui halna ti reh turin midangte pan huam huam ringawt suh. Thlarau sual ten an thiam lutuk. Tin, vantirhkoh inlar an sawina zawng ring ringawt suh. I biak theih lova inlar an nih phei chuan bumtu mai mai an ni tih hria ang che. Messengers an ni a, thuchah eng emaw tak keng lovin an rawn inlar ngawt thiang lo. Message keng lo angel te chu thlarau dik lo an ni mai. Duh tak te u, thlarau na zawng ring suh u. Amaherawh chu thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo fiah rawh u. Thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin hemiah hian Pathian thlarau chu in hria ang. Thlarau eng pawh Isua Krista tisa ah a lo chang tih tan chu Pathian laka mi a ni. Thlarau eng pawh Isua tan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Chu chu Krista dodaltu thlarau lo kal tur inhriata kha a ni e. Tunah pawh khawvelah a awm tawh reng a ni.